Isua nen voinzir lai ngai hnathawh zong te in zavain arong kan bon lali Isua Krista mingin chibai le vek ule tuntruma kan thungai thlak tur chu min chok phur tu Pathian hnathawh ti thupui mangin Pathian thu kan ngai thladon ani hun kalta Pathianin ami te chan chuan ro pui tak te kha kan hre a khang Israel fa te Bible hun laia Pathianin ami te a chan chuan ro pui tak te khan Pathian mi te chu a chok phur em thina hun local le zel tura po hian beiseina ape pokani chu ke ni hun thleng po hian ania tuna khan enge idin mun eng har san nge to hun kalta Pathianin alo kai shroi to na che khan ngai tu wang te chu wangin lo nuam lo de ma se lo har sa de ma se Pathian rong bol hi aphurom ema mana Pathian ka angai renga minom pui zel don ti hi achiang em ani manlaya thil thleng te hriat rengna khan ton hun thleng mai hian beiseina thar beiseina lo mom em mai min pe ni Israel fa te ai gupta rama salantan hun lai po khan har sat na namen lovin atlak buak ti kan thria Pathianin akut chak takin mosia kal tlang khan a hroi chhuaka a hroi chhona chanchin Pathian hnathawh ro pui tak te kha alapa ngai renga chu kan zui kan Pathian chu kan chunga po hian athil mak te tur hianin engtik lai point ein ring rengani chu wangson kaini po Pathian rong boli phurom ema har san chu om don lo ani lo har san kara po ani chu minom pui zel dona chel na te min pe in amanen kongeng ki mo hoi sen na min pe zel don ti achiang em ani sam number za somni paruk chang lia chuan olal pa salakan tangi min shroi kir leang che chimrama luite angin ti kan hmuni hilaya hianin chimrama luite ti ngai ruan na hi ami te ta na Pathian lo che na thil ti theina tak chu ni a chu wang chuan kan chunga po hian Pathian thil ti theina chu atakin alo lang to a chu kan lo shelo fo thina kan ngai to lo fo thina ni sam number za somni paruk changa changrok kan chertel chuan mi tuit la chunga tu te chuan lim takin an atang trap chungin bu chi fe chua puima se an bu phal te kengin lim takin an lo holi ang atiani mi tuit la chunga chi the ti le lim takara seng ti hian din hun khir atanga chunglam hroina zara malam hun lim om taklo thleng tur thu tiam om zeni tak mai ani ti kan hria chu wangchon ring tu te hian har san na kan van tok nem tak em chi thele thlai mun en kol chu hau tak lutuka ma se to para dom tak seng na hun lim om alo thleng thina ni ma se chu ra dom tak seng tur chuanin ling le bor ten aron tuam vel thina chu chon na sathayang perar rim taka then fai angai thina atopa chon chung bom tu sang chon lo thi a ra ro pui takaron chu thinang hiam ring tu te po hianin ama la li suan hiak nung kan zuina konga hian har sana tam takin min tlak boka ma se chu pui tu nei lo kan ni lova pui tu thian tha ama la li suang ngei kan nei ni ama nen son kong eng ki ma ne na kan chang ve don ti achiang em ani chu wang chuan chung atopa ra dom taksing na hun chu lo thleng dona thlai hmuna po chu tiang chu lo thleng fo ni chu tiang deuh chuan ring tu te hian har sana kan tok na sa thin ema ma se kan tho rim ra seng na hun tur chu chel takin kan ngak turani a Krista local huna chuan chu chandam hlimna chu tak nge in ring tu te hian kan chang to donani tuna kan har sana to te tuna hriom kan tor te tuna beidon chang po Pathian nung kan zui ve sham na te kongeng kima Krista nung kan zui wang har sana kan to te hi ani na tak chuan nakina lomman kan chan tu nen chuan te kin tham te kin rual ani lova nakina loman kan don tu nen chon ani na tak chon he kan har sana to ve te hi anep don em ti hi kan sharang turani chu wang chon ama Pathian kan bel hlatani chuan thulung lui hun laia Bible hun laia ami te lo hroi chuak tu Pathian thil ti thei nei alangai renga kan Pathian anung kan zui hena pa ngai renga ani chon engtik lai pon min thla thlam ngai lo ni chu wang chuan ama lali so Krista local huna chuan chandam hlim na chu kan chang ve to dona chu thu tiam chu atak kan thlen ma ngei hian challe huai takin anung zui turin ke ipen selang o Isua nen voisir lai lo ngai thatu zong te in zawain hun man nuam ni le nuam vek ule